Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tum kan video ah chuan Juda pa hausa leh thil ti thei tak, hruaitu zah kai tak ni bawkin Isua hi Messia ni lo zia finfiah tum a. Mahse, chuta a thil hmuh chhuah chuan a nun zawng zawng a thlak danglam tak dan testimony ropui tak kan en ho dawn a ni. Awle, tun ei lo thlir ho ang u. Vawiina kan inhmukhawm thei hi ka lawm tak zet a ni. A chhan chu vawiin hian thil pakhat hrilh cheu ka duh a. Mahse, a hmasain hun kal tua hruai let leh lawk cheu ka duh a ni. September ni 14, 1974 kha in tan chuan a pawimawh vak lo maithei. Mahse ka tan chuan a hluin a pawimawh hle a ni. A chhan chu kum 50 ka tincham pha nih vang a ni. Chu mi ni chuan ka nupui Eitheli hian party nuam tak min buatsaih sak a. Kan inah chuan kan thian tha zual mi 200 vel nen hun kan hmang a ni. Live band ngaihthlak tur a awm a, swimming pool bul velah chuan an lam suau suau mai a. Inchung leh inhnuaiah bar a awm ve ve bawk a. Eitur semtute pawhin zankhua maiin eitur an sem a, birthday lawmna nuam tak a ni. Khawvel chhip a awm ang maiin ka inhria a. A chhan chu ka nuna thleng tura ka duh, ka lo suangtuah ve thin zawng zawng kha nei tawhin ka ti hlawhtling thei vek a ni. Kum 50 ka nih hian ka pi zawnin ka tana duhthu lo sam thin zawng zawng pawh ka ti hlawhtling thei ta vek a ni. Square feet sang ruk zeta zau in kan nei a, full term a thawk tur chhia hlawh bakah BMW car pali zet kan nei bawk a ni. Chu mai la ni lo, Ka line ah chuan ram chhung mai ni lo, khawvel hmun dang thleng a hriat hlawh ka ni bawk a. Chutiang bak bak chu thil tha dang beisei tur a awm chuangin ka hre lo a ni. Mahse, thlaruk a lo ral leh meuh chuan ka thi mai dawnin ka hria a. Ka fanu Judy chuan Sunday zan khat chu min rawn call a. Ani chu Boston University a zir lai a ni. Chutih lai chuan kan nu Eitheli chu inbual mek a. Kei chuan a kar lehlama ka tih tur diary a ka lo ziak mek bawk a, phone a lo rit chuan ka fanu Judy lo ni a. Ani chuan, Ka pa ka be lawk thei che ngem? a rawn ti a. Hetih hun lai hian nikhatah vawi khat tal kan inbe ziah a, a chang phei chuan vawi hnih vawi thum kan inbe thin a ni. Tichuan, thei tir eng nge Bawihi ka lo ti mai a. Mahse, a chang chuan phone a lo rik hian eng thil emaw a lo thleng dawn ni a hriain ka hmul thi hi a ding ur ur thin a. Chu mi tumah pawh chuan ka hmul thi a ding a, thil tha lo a awm tih ka hria a, ka hlauthawng a ni. Tichuan, Judy, Bawihi, eng thil tha lo nge thleng a? ka ti a. Ani chuan, Ka nu nen in awm dun em? a rawn ti leh a. Ai, i nu chu inbual mek. Eng thil nge ni ta Bawihi? tiin ka lo zawt a. Chutah, ani chuan, I lehkha thawn tur ka ziak a. Chu thil ziak tur chuan ka hnih lai ka inngaihtuah nghe nghe a. Chu thil chu ka nuna thil harsa ber a ni. Mail a rawn thawn che ka tum a, mahse ka hlauthawng bawk si a. A chhan chu i rilru tihnat ka duh lo vang a ni. Chuvangin tunah hian i hriat turin ka chhiar thei mai angem? a rawn ti a. Chutih laia ka awm dan tur chu inhrethiam pha lo mai thei a ni. Thil tha lo tak thleng a awm tih ka hre thei a. Tichuan, lo nghak lawk rawh aw Bawihi, pen leh lehkha puan kan la lawk ange, ka ti a. Ka lak hnu chuan, Le, eng thil nge han sawi tawh rawh le, ka ti a. Chutah, ani chuan, thla kaw liam ta chhunga a duna thil thleng thenkhat chu min hrilh ta a. Chung thil thlengte chu Isua hi Chhandamtu, Messiah a ni tih a pawm chhan an ni. Ka hrilh ang cheu, chu thil min hrilh lai chuan ka thin hi chemtia vih ang maiin a na a. Judy, thil thei a ni lo. Juda mi ni a, Isua i ring thei lo ang. Thil thei a ni lo. Juda mi nih chuan Isua ringtui ni thei lo. Juda leh Hristian ni kawp thei lo. Chhim leh hmar zawngin a rual ei kal thei lo ang chiah hi ni. Nangmah hian dik lo awm a ni lo maw? I hrethiam lo em mi? Thil thei a ni lo, ka ti ta mawlh mawlh mai a. Enge tih tur ber pawh ka hre lo a ni. A tuk Monday zingah chuan Rabbi ka call a, ani chu ka thian a ni bawk a. Phone a inbiak a rem leh rem loh ka zawt a, darkar chanve chhung zet kan inbia a, Judy-in a thil tawn chungchang min hrilh chu ka hrilh ta vek a ni. Ani chuan, Stan, a dam zawng a lak tum teh, thil tha lo zawk a thleng thei a nia tiin min hrilh mawlh mawlh a. Kei chuan, Rabbi, i fanu chu ni phei se, a pawi leh zual ang chu, eng thil nge thleng ta hi ka ti let ve a. Rabbi ve thung chuan, Enteh, i fanu hi Juda naupang fel tak a ni a, tha takin i enkawl thin a, hmangaihna dik tak nena i chawi len a ni a. Chuvang chuan engtikai emaw chuan a lo let leh em em ang. Tu emaw in a thluak an suksak a ni maithei a. Hahdam tak leh dawhthei takin lo nghak hram hram la, a lo kir leh em em ang tiin min hnem ta a. Kei pawhin, Ni e, i sawi ang chu nih ngei ka beisei, ka ti ve thei ta a ni. Chu minute a kar hnih chhung chu eng thil nge thleng tih pawh ka hre mumal thei lo. Mahse, ka fanu Judy a lo haw tep tawh a ni tih chu ka hria a ni. Chutih lai chuan Maryland-a Bethesda-ah kan awm a. Kan awmna atang chuan National Airport chu motor-in darkar chanve vel tlan a ni. Ka la hriat reng chu ka nupui ei theli leh ka fanu naupang zawk ei ni te chu ka sawm a, mahse an kal ve duh lo a, an pahnih chuan nangmahin va kal mai rawh an ti a. Tichuan, keimahin airport lam pan chuan ka kal ta a ni. Judy nen kan inhmuh chuan han inbiak mai dan tur pawh kan hre lo a ni. A bungrua chu lain car ah ka dah a, minute sawmli chuang chu ngawi rengin kan tlan ta a. Kawng tuahna ri kan hriat chhun chu kan BMW car engine ri chauh chu a ni. In kan thlen chuan a bungrua chu a room ah ka dah sak a, tichuan chawlh hahdamna room ah ka lut tlang leh nghal a. Minute rei vak lo hnuah chuan Aini leh a nu te pawh an lo lut ve a, a hnuhnung berah Judy pawh a rawn lut ve a. Tichuan kei chuan, Le Judy, kan vaia hriatah hian thil at thlak tak i buaipui mek chungchang chu han sawi teh le ka ti tan ta a. Ani chuan thil thleng mak tak mai, chu thil thleng avanga Isua hi min chhandamtu Messiah a ni tih a pawm tak dan chu a sawi tan ta a. Mahse dik taka sawi chuan a tawng ri chu ka hria a, mahse ka ngaithla duh lo a ni. Tichuan, he thil hi a ni thei lo chuti. Juda mi ni chungin Isua i ring thei lo vang. Chhim leh hmar zawngin a rualin i kal thei lo a, chhak leh thlang zawngin a rualin i kal thei hek lo. Chutiang chiah chuan Juda mi nih leh Kristian nih a kawp thei lo. I ti thei lo a ni tawp mai a ni, tiin ka vin ta zek a. Chutah, ka fanu Judy, kum 21 leka upa chuan ka mitah tak min en chungin ka thusawi chu a dik lo thu min hrilh leh ta a. Kei chuan, Engtin maw i ti a? tiin ka zawt a. Ani chuan, A, ka pa heng thil a han ti chiah chu lo pawt chatin, Thu lawih lo sawi suh, ka awih dawn chuang lo. He thil hi a hriat pawh ka hre duh nek lo e, ka tih khum ta phiar phiar mai a ni. Mahse, chuta tang chuan thil a kal dik lo zual a. Chuta tang a ni sawm chhung chu ka thusawi a ngaithla duh lo a, ka in a thusawi ka ngaithla duh hek lo a. Tichuan, college lam a let leh hun chu thleng leh ta a. A kal hma chuan min chona thu sawiin, Ka pa, thil pakhat min tihsak thei engem? a ti a. Kei chuan, I sawi tur a zir a ni ang chu, ka ti a. Ani chuan, Nangmah talin Bible lo chhiar ve la, a dik nge dik lo tih hre tur talin A lo dik a nih chuan i tih tur i hre mai ang a, a lo dik ta lo a nih pawhin i tih tur chu i hre mai dawn alawm, a ti ta a. Chutah kei chuan, A, i thil tih chu ka hria alawm, nang mai ni awm reng thin a. Tichuan, uluk takin Bible i chhiar thin nge thin lo tih proof tur chein min duh tihna a ni maw? Isua hi chhandamtu Messiah a ni lo tih i lakah proof turin min duh tiraw? Ni e, Chu thil chu ka ti ngei dawn alawm, tiin ka chhang ta a ni. Tichuan, Sunday chawhnuah chuan Boston University panin a kal leh ta a. Monday zan a lo dih chuan ka chaw ei kham chu chawlh hahdamna room-ah ka thu a, cigarette ka tan a. Tichuan, Bible ka phawrh ta a. Khawi atanga ka neih nge pawh ka hre tawh lo. Mahse, Bible hi chu ka nei ve nual hrim hrim a. Chung zinga pakhat, Prophecy Edition, thuthlung thar bu ngei mai chu ka la a. Tichuan, ka nuna vawi khat nan chanchin tha Mathaia ziak chu ka chhiar tan ta a ni. Tun hmain Bible hi ka la chhiar ngai lo hrim hrim a, thuthlung thar bu phei chu a tawp pawh ka la tawk lo a ni. E, ka sawi sual, vawi khat chu hotel room chhuat a tla ka chhar tawh tak e. Chu chiah chu ka khawih chhun a ni. Keini Juda mite hi chuan kan Bible hi kan chhiar ngai lo a, tawngtaina bu kan chhiar thin a ni. Ka pu kha chuan Juda dan leh hrei inziahna bu Talmud a chhiar thin a. Mahse, tunlai Juda mi tam zawk hi chuan Talmud chu a zir pawh kan zir ngai lo a ni. Tawngtai hla te chauh kan hria a. Mahse, Bible thu lam chu kan hre lo a. Bible-ah hian eng nge awm tih pawh kan hre lo hrim hrim a ni. Khawvel hmun hrang hranga Juda mi tam zawk hian Bible hi a bul atanga a tawp thlengin kan la chhiar ngai lo ti ila dik ber ang. Isaac Baskin ang maia Orthodox ru ka pu meuh pawh khan Hebrai Bible a la chhiar ka ring lo. Tawngtai hla bu leh Talmuda a tawngtaina hla hrilhfiahna a chhiar thin bak kha chu Bible thu pangngai a chhiar ngai lo a ni. Kei pawh chu hunah chuan a vawi khatna atan Bible ka lek chhuak ve ta chauh a ni. Ka lek kan zawng te chuan ka kut a khur der der a, Ka nupui Eitheli nen chuan a han ve vein lehkha kan chhiar a. Kei chuan ka thil tih tumah ka chiang a, ka fanu Judy thil sawi dik lo zia leh a thil hriat dik lo zia finfiah tuma lehkha chhiar ka ni. Chu chu Bible ka lek chhuah chhan ber pawh chu a ni. Tichuan, thut hmun remin ka han chhiar tan ta a. Darkar hnih hnuah chanchin tha Mathaia ziak ka chhiar zo a. Choka ah pheiin Eitheli nen chuan thingpui kan in dun a. Ani chuan min melh pahin, Tichuan, a dik loh zia chu i hmu thei ta em? a ti a. Kei chuan, Duh tak, a zan khatna chauh a la nih hi. Kar khat emaw, kar hnih emaw hun min pe ve phawt dawn lo mi? Ka sawi awmzia chu BA degree te, MA bakah PhD pawh ka zo tawh a, thil ka zir chak alawm. Mahse, hun tlem te chu ka mamawh ve a, a dik lo a ni tih chu ka hrinfiah thuai ang tiin ka chhang a. Chu mi kar tluan chuan zan tin hna ban ve leh inah hawiin ka chawlh hahdamna room ah ka thu a, Bible chu ka chhiar ta ziah a ni. Ka la hriat reng chu nilai thaw tan leh zirtawp zanah chuan chanchin tha Mathaia ziak ka chhiar a, Bungana ka chhiar lai chuan ka rilru luahtu thil a awm ta. Chutah chuan chang 45 46 a Isua thusawi, Ka in pa hnenah ka hek cheu ring suh u, nangmahni hektu chu pakhat a awm, in rin Mosia hi. Mosia in rin chuan kei pawh min ring ve tur in ni. Ani chuan keima chanchin a sin a zia ni tih lai thu ka hmuh chuan tawp chatin, Ekhaya, tiin ka han ngaihtuah chiang a. Kan Pathian thu ngei pawh ka lo hriat lo zia ka inhre chhuak a, tawngtaina hla te ka hria a, ni pawimawh te leh kalhlen kut hman dan te ka hre leh bawk a. Mahse, Pathian thua inziak lampang chu ka lo hre lo hle a ni. Tichuan, chulai chang chu ka chhinchhiah ta a ni. Tichuan, zirtawp zanah chuan chanchin tha Johana bu chu ka chhiar zo ta a. A tuk inrinni zingah chuan tirhkote thil tih bu ka chhiar tan leh ta a. Bungkuana thleng chuan thil danglam ka hmu lem lo a. Mahse, Sawlan ringtute man tuma a um zui lai vel ka chhiar lai chuan ka rilruin, Kal la, va man vek teh Sawla, man vek rawh ka lo ti ve mawlh mawlh a ni. A bik takin bungkuahna chu a phur awm ka ti a. Tichuan, bungsawmna a kaiin chutah chuan ka rilru tibuaitu ka hmu ta. Inhre tawh tho ang a. Peteran inchhunga inlarna hmuh chungchang a ni a. A inlarna chuan van atangin puan lian tak a lo uai thla a. A chhungah ramsa tinreng leh chungleng sava te an awm a, van atanga aw lo chhuak chuan, Talh la ei rawh, a ti a. Mahse Petera chuan, Ni lo ve Lalpa, thiang lo leh bawlhhlawh reng reng ka ei ngai lo ve, a ti a. Tin, aw chuan, Pathianin a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh, a rawn ti leh a. Tah chuan Petera chuan a hrethiam lo a. Keimah zawk hian Petera inlarna ang hi hmu ve ila chuan ka hrethiam zawk tur hi nia. Tichuan, vawi thum lai mai inlarna ngai hlir chu a hmu a, mahse a awmzia hrethiam chung lo a ni. Tin, a hnenah thu dang a rawn thleng leh a, chutah chuan tute emaw a hnenah lo kalin an hnena kal turin an rawn ngen a, an ruala kal turin thlarauin a hrilh a ni. Tichuan, kawngka rawn kikin, Peter, kal ila, an rawn ti a, anni chu zui ta a ni. Amah rawn hruaitute chuan a Rom sipai za hotu Kornelia in an hruai ta a, ani chu Jentail a ni bawk a ni. Mahse, an then chuan Petera chu inchhungah a lut duh ta lo va, Kornelia nena thil tih dun pawh duh hek lo. Amah va deh pawh duh lo va, a chhan chu a bawlhhlawh phah dawn vang a ni. He Jentail pa bula va kal hnaih pawh duh hek lo a ni. Mahse, Kornelia chuan, Kei pawhin inlarna ka hmu ve a, chutah chuan kan hnenah i lo kal ang a, Pathian thu min hrilh dawn tih ka hmu a ni, a ti a. Petera pawh chuan, A tha e, tunah hei ka lo kal ta alawm unaupa, a ti ve thei ta a ni. Tichuan, Petera chuan Kornelia leh Jentail dang ho pungkhawm hmaah chuan thu a sawi ta a. Abrahama te, Isaka te, Jakoba te Pathian chungchang bakah Isua chanchin te a hrilh ta a ni. Tichuan, rin phak loh thil a thleng ta a. Jentail te chuan Thlarau Thianghlim pawl nan chang ta a. Petera leh a hnena awm ve Juda dangte chu an hawi hai hle mai a. Engtin nge he thil hi a thlen theih? Kan Thlarau Thianghlim kha engtin nge Jentail hian an dawn ve theih zawk le? Mesia chu kan ta tur chauh a ni sin. Heng mite tan hian a ni ve lo. Engtin nge he thil hi a thlen theih le tiin mak an tih thu an sawi a ni. Tichuan, ka chhiar chak leh deuh a, tirhkote thil tih bung 11 ka chhiar thleng a. Tah chuan, Jerusalem-a Petera let leh hnua Kohhran hruaitute nen an inhmachhawn dan chungchang a inziak a. Bible-a inziak ang diak diak ni lo deuhin sawi ta ila. Anni chu Petera chungah an lo thinur em em mai a. Peter, eng thil ngei tih tak le? I rilru buai chu ni em lo maw? Engtin nge Jentail te inah va kalin an chaw i va ei a? Inkhawmna hmanpuiin kan Messiah chu i va chantir ve mai theih zawk le? Eng thil ngei tih tak hi thianpa, i lo nikhua lo hle mai tiin an lo tawngkhum chiam mai a ni. Chutah Petera chuan, Thiante u, Thil thlen dan chu ka han hrilh ang cheu, tiin Jentail-ten Thlarau Thianghlim an chan ve tak dan te chu a hrilh ta vek a ni. Kohhran hruaitute chuan Petera thusawi an ngaihthlak hnu chuan thil an hrethiam ta a. Pathian chu hnam tih bik nei a ni lo a, Jentail-ten an rin ve pawh hi a thiang a ni tiin thutlukna an siam thei ta a ni. Chulai thu ka han chhiar chuan hun kal tawh ka ngaihtuah a, kum 2000 hma lam zawnga keini Juda te tan bik liau liau Messia kha tunah kum 2000 ral hnua Jentail te Messia bik a lo nih tak dan chu ka hrethiam lo a ni. Tichuan, tunah chuan ka fanu Judi'n Isua a rinna chu ka buaina ber ni tawh loin keimah hian thil hriat tur ka nei a ni tih ka hrethiam ta a ni. Thlarau Thianghlim chuan min manin ka kawchhungah min luhchilh a, Chu chu keimah ngeiin ka hriat fia ngai a ni. Thil ka hriat theih chin atangin Isua hi chhandamtu kan Messiah a ni lo tih ka pawm ngar ngar thin a ni. Tichuan, room-ah chuan thuin cigarette ka tan a, Psalm number 22 na ka chhiar a. He chang ka chhiarna chhan chu thuthlung hlui a ni a, a him tawk bakah min tihbuai ka rin loh vang a ni. Mahse, ka han chhiar chuan ka mit atangin mittui lo luang chhuak ta. A chhan chu amah, Isua chu thinga inkhaiin ka hmu thei a ni. Psalm number 22 na hi ka la chhiar ngai lo avangin helai changah hian chutiangin amah ka hmu ang tih ka ring pha lo a ni. Tichuan, Isai bung 53 ka keu leh a, chu pawh chu ka la chhiar ngai loh tho a ni. Chutah chuan a hma aia nasa zawkin ka mittui a tla leh ta. A chhan chu, Isaia bung 53 ah chuan Isua ka hmu mai pawh ni tawh loin, thinga khaikan a nihna chhan ka hmuh thiam vang a ni. Ani chuan keimahni vanga tuarin kan sualte phur a, kan tuar ai min tawrhsak a ni. Chutah chuan ka insum thei ta lova, nasa takin ka tap ta a ni. Kum 50 lai ni tawhin Temple ah ka kal reng thin a, mahse he Bible chang pahnih te pawh chhiar loh hian ka lo awm char char thei a. Keimah leh keimah chu ka indem tak zet a ni. Tichuan, Jeremia bung 31 ka chhiar leh a, chang 31 naah chuan min ṭhawng deuh mai ka hmu leh a. Ngai teh u, nite chu a lo thleng dawn tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Chu niah te chuan Israel chhungte leh Juda chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang tih kha a ni. Pathian chuan keini Juda mite tan thuthlung thar a lo tiam ngei a ni. Ka lo hriat ve thin dan chuan thuthlung thar chu Jentail te tan chauh a ni a, Juda te tan a ni ve lo a ni. Mahse, tunah chuan Pathian nung ngei chuan thuthlung thar min lo tiam ve reng a ni tih ka hre ta a ni. Mak ka ti em em a, a hma zawng khan engtia lo hre lo nge ka nih le tiin ka inzawt ka inzawt ta mai a ni. Eng emaw chen hnuah chuan Daniel-a bungkua tawp lam ka chhiar leh ta a, chu chang zet chu a awmzia hriat thiam har ka ti hle a ni. A chhiar tawh chuan ka sawi awmzia in hriat mai ka ring. A khawi chang ber nge ka hre ta chiah lo va, chang 25, 26 emaw 27 pawh ni mai thei. Chutah chuan thupuan chi hrang pali a awm a, chungte chu Jerusalem tihchhiat a ni dawn a, Temple pawh Messia thih hnua lo kal tur Lal Fapain a ti chhiang tih lai hi. AD 70 ah khan Jerusalem chu tihchhiat a ni a, AD 70 ah vek khan Temple pawh tihchhiat a ni tih ka hria. He thil thlenga a hruaitu ber chu Rom sipai General Titus-a, Emperor Vespasian-a fapa a ni bawk a. Tichuan, Titus-a chu Lal fapa tihna a ni. He michinah hian lo duh tawk ta mai la a tha tur kha a ni a, ka him chiah tur kha a ni. Mahse, ka chhiar chhunzawm leh kher kher a, chuta inziak chu hei hi ni. Messia thih hnuah a lo thleng dawn tih hi. Chu chuan awmzia pakhat emaw pahnih emaw a nei thei. Hebrai Bible kan chhiar thin hi Juda mite chanchin ziahna mai emaw, Messia chu AD 70 hma lamah khan a lo kal daih tawh tihna emaw a nia. Chutah chuan mak ti takin engtin nge he thil hi a nih theih tiin ka inzawt nawn mawlh mawlh a, ka ring duh lo, ka ring duh lo a ni tiin ka phun leh mawlh mawlh thin a ni. Chutih lai chuan Juda community-ah zah kai tak ka ni a, Juda pawl pakhatah hruaitu ka ni a, pawl dangah board member ka ni bawk a, vawi thum lai Man of the Year-ah min thlang nghe nghe a ni. Chutah, engtin nge nih theih? Engvangin nge ka thil chhiar kha ka awih ringawt le? Phuahchawp mai mai a ni ang, a tak a ni thei lo tiin ka phun mawlh mawlh a. Mahse, ka sawi tam poh leh ka bengah hian awiin he hrilh lawkna hi Isua pian hma kum tam taka ziah a ni tiin min lo hrilh ve zat zel a ni. He thil hi dawt a ni. A nih loh vek chuan kan Messia chu AD 70 na hma lamah khan a lo kal tawh tihna a ni. Tichuan, keimah leh keimah inbiain, Ni lo, ni lo, ka ti mawlh mawlh a. Ka hmu duh lo a. Ngaihtuah pawh ka duh lo a, a rin pawh ka ring duh lo a ni. Vanneih thlak takin San Francisco-a zin ka ngai ta a, conference-a thusawi tur panga te zinga thlan ka nih vang a ni. Ka nupui Eitheli chuan Boston University-ah Judy a tlawng a, ka fanu te zawk Amy pawh high school-a zawh lawm nan a thian tlawh turin Los Angeles-ah a kal dawn bawk a, tumah ngaihtuah ngai an awm lo tihna a ni. San Francisco ka thlen chuan thusawitu tur dangte nen kan inhmu a, rehearsal te neiin chawchhun kan ei ho nghal bawk a. Tumah chu kan la inhrechiang hlawm lo a, kan titi tan nan kan chhungkaw chungchang leh enge kan tui zawng tih te kan inzawt hlawm a. Ka bula thu chu Bible School-a secretary lo ni a, chu chu ka han hriat chuan thil dang ka ngaihtuah thei tawh lo a ni. Darkar thum vel kan inkawm ho a, kan inkawm chhung chuan ka bula thu pa chu zawhna ka zawt deuh reng a. Ani chuan dawhthei tak leh dik takin min chhang zel a, mawlmang takin a hriat chin min hrilh mai zel a ni. Mahse chu chuan danglamna a siam thung a ni. Tichuan, Amy chu LA ah a awm a, Eitheli chu Boston ah, kei San Francisco ah ka awm thung a. Tichuan, kan haw khawm leh ta a. In kan thlen chuan thil nuihzat thlak deuh ka hria a. Chu chu Juda mi Messiah ringtu intawhkhawmna, International Convocation huaihawt tur chungchang a ni. Kei chuan nui chungin an vaiin an inlan vek dawn tihna a nih chu. Ka kal dawn lo reng reng, ka ti a. Mahse a hun a lo thlen chuan ka kal ta tho a. Ka tlai deuh avangin register pawh ka ti hman lo va, ka car ah bag hnutchhiahin ka tlan lut nghal a. Ka luh chuan mi zanga zaruk vel an lo thu a. Kei chuan thusawi tur pawh ngaihsak lovin mi hmel chu ka lo zir chiang a. Chuta mi an nih leh nih loh ka lo thliar zel a. Ka rin dan chuan local te zinga za zela 40 vel chu Juda mi an ni. Mahse chiang takin ka sawi thei chuang lo a ni. Chawhma programme a zawh hnu chuan chawchhun a ei lo hun ta a, register ti turin ka kal phawt a, chu mi hnuah Doom-ah ka lut leh ta a. Ka kal kawngah chuan nu pakhat zeng chi khat natna nei ka hmu a, a briefcase leh a suitcase khai kha harsa ti deuh a ni. Kan kalna lamin an tho avangin, Enteh, i bag kha ka lo khaisak ang che chu, ka ti a. Ani chu nui sakin, Teh reng mai, a ti a. Tichuan, a bag chu ka khaisak ta a. In hmelhriat nan Stein-a ka ni a, Maryland atanga lo kal ka ni e, ka tih chuan, chu nu chuan, Kei chu Lilian-i ka ni a, Philadelphia atangin ka lo kal, tiin min chhang a. Chutah, ka lam rawn hawiin, Min han hrilh teh Stein, engtianga rei nge ringtui nih tawh, tiin min zawt ta thut mai. Kei chuan, A khai, ngawi luk teh. Kei chu ringtu ka ni lo, enthlatu ka nih hi, tiin ka chhang a. Chutih lai chuan ringtute bula enthlatu nia inchhal a chi loh tih ka la hre si lo a. Chutianga ringtute bula inchhal chuan an bula hre turin an ti cheng a, titi pui che an tum ngei ngei dawn a ni. Chu chu ka chungah pawh thleng chiah reng a. Thutthleng kawk pah chuan Lilian-i chuan, Tah hian thu ila, titi lawk ang, a ti a. A chauh vang emaw tiin teh reng mai ka ti liam ve mai a. Chutah ani chuan thil min tihsak lawk teh a ti a. Kei chuan eng nge ni ta ka ti a. Lilian-i chuan ka briefcase atang khan Bible min lo lak thei angem a ti a. Kei chuan thei tuk e ti pahin Bible chu ka phawrh chhuak a. Ani chuan tunah chuan Exodus bung 20 nei keu thei angem a ti leh a. Kei chuan aw hawle Keimahni Pathian thu, thuthlung hlui lam a ni hlauh e, buaina a awm lo. Exodus awmna chu ka hria alawm ti rilru chungin ka keu ta nghal a. Ani chuan, Enge inziak i chhiar thei engem? a rawn ti leh a. Tichuan, ka han chhiar a. Kei hi in Lalpa leh in Pathian, Aigupta rama ta hruai chhuaktu cheu kha ka ni. Keimah lo Pathian dang in nei tur a ni lo tih ka chhiar chuan, Lilian-i chuan, Kha kha thupek pakhatna a nih kha. Bible kha i khup thei tawh e, a ti a. Amah chu ka va en a, ani chuan aw dam takin, Stein, tunge i Pathian chu? tiin min zawt ta thut mai. Kei chuan mak ti takin, Eng ei sawi awmzia? ka tih chuan, Tunge i chawi mawi thin a? Eng thilin nge i ngaihtuahna luah thin? Min thlahtute, Abrahama te, Isaka te, Jakoba te Pathian ngei biak thin a, Pathian lem te zuiin chibai i buk thin zawk tia min zawh leh chuan, Pathian lem maw? Eng ei sawi awmzia chu tiin ka zawt leh a. Chutah ani chuan ka mitah tak min en chungin, Pathian lem te chu maw? I nupui te, i fa te, i pawisa te, i sumdawnna te, i golf khelh thin te, i rilrua lian ber thin te kha a ni, tiin min chhang leh ta a ni. A tawngkam tin te chuan fei ang maiin min chhun na a, a chhan chu a sawi dik miau a ni. A thil sawi te chu ka ngaihtuahna luah ber thin tute an ni a. Pathian chu ka rilru ah a awm ngai mang lo a, Pathian lam ngaihtuah tak takin hun ka hmang khat hle a ni. Pathian hming ka lam ve chhun pawh midang duhsakna tawngkam tha, Pathianin malsawm che rawh se tia ka sawi thin zawng chu a ni. Tichuan, chu mini ka hman zel dan chu sawi tur vak pawh awm lo a, ka rilru buai ruk dan chu in ngaihtuah thiam maiin ka ring. Tichuan, chawchhun te eiin inhmuhkhawmnaah te ka tel a, tlai lamah zanriah kan ei ho leh a, tlai lam programme ah phei chuan sawi chhawn tur pawh ka hre vak lo a ni. Ka rilru a bing mup a ni deuh ber mai. Tichuan, zan mut a lo hun ta a, zan dar 11 atanga 11 leh chanve vel a ni mai thei. Khawlum lai tak July ni hnih sangkha zakua 75 a ni a, khawlum zawng pawh Fahrenheit degree 90 atanga 95 vel a ni a. Ka mutna room ah chuan AC emaw fan pawh a awm bawk si lo nen ka than hluam mai a. Ka mu chu ka inlet chhen bawk a, pawn lam boruak lum vang nge ka kawchhunga meisa intham vang zawk tih pawh hriatthiam a har a ni. Zan dar khatah pawh ka la muhil thei chuang lo a, ka roommate Art a inlet thawm ka hriat chuan Kovin, Art, i har em? Engemaw min tihsak thei engem? tiin ka zawt a. Ani chuan, Eng thil nge ni ta a? a lo ti a. Kei chuan zak deuh chungin, Khawngaihin min tawngtai sak thei engem? tiin ka ngen ta a ni. Indopui pahnihna then laia tuipui rala ka kal dawn a, ka pu hnena min tawngtai sak tura ka ngen bak chu tumah min tawngtai sak turin ka la ngen leh ngai lo a ni. Ka puin min tawngtai sak lai kha ka la hre reng a, hmun danga ka awm lai chuan sa thiang lo ei min phal sak lai te pawh ka la hre reng a ni. Mahse, chu mi zan chuan kum tam tak hnua vawi khat nan Ata chu min tawngtai sak turin ka ngen a ni. Tichuan, tui takin ka mu ve leh mai a. A tukzing dar sarih velah chuan breakfast ei turin cafeteria lam ka pan a. Ata erawh chu la mu a, a hmania chaw ka eipui ho tho kha ka hmu leh a. Anni chuan line cut a anmahni va zawm ve turin min lo zai zir a, kei pawhin ka va pan mai a, tumah chuan min sawisel lem lo a ni. Tichuan, ei tur kan ei zawh chuan dawhkan kan kil ho ta a, kan ei tan hma chuan tu emaw an tawngtai dawn tih ka hriat avangin ka nghak a. Chutah, a hmania ka hmuh tho chuan min rawn enin, Stein, nangin tawngtaina kaihruai ta che, min rawn ti a. Kei chuan Bible chang dang ka hriat fak lo avangin Hebrai malsawm tawngtai hla, Mal min sawm ang che aw Lalpa, kan Pathian, nang chu lei leh van lal leh kan ei tur chaw min petu i ni, tiin ka chham ta a ni. Chu mi chhama ka tawngtai zawh hnu pawh chuan mi dang chu an la tawngtai tui hle mai a, engtin nge ka lo awm ve dawn tih chu ka hrethiam ta lo a. Tichuan, ka tawngtai tha leh ta a, thil tam tak ka dil a, thil tam tak avangin lawmthu ka sawi bawk a, ka thiam dan danin ka tawngtai ve ta a ni. Mahse, chu chu a pawimawh lai a ni lo a, a tawp ka khar dan zawk chu a pawimawh zawk a ni. Ka tawngtai kharnaah chuan Isua hmingin ka dil che ka ti ringawt mai a, chumi ka han chham chiah chu ka kawchhunga tlangkang tur intham ang maia sa hut hut chu ka phuh chhuak ni maiin ka hria. A chhan chu dik taka sawi chuan Isua chu ka lo ring tawh reng a lo ni. Kar engemaw zat liam ta tang khan Isua chu ka ring tawh reng a. Mahse, chu rinna in a nghawng tur lam ka ngaihtuah avangin ka ring duh lo ngar ngar a, ka theih tawpin ring lo turin ka bei a. Isua rin chu ka duh lo tak zet a ni. Ka rilru a insual nasa em em a, crusade chungchang te, inawpbehna te, Mipui tam tak suatna te, Judaten Kristiante avanga huatna leh hremna kan lo tuar tawh zo zai te ka ngaihtuah a, Kristian nih chu har ka ti ni. Mahse, chutih lai chuan ka thinlunga thu awm chu, Ni e, khang zawng zawng te kha a thleng ngei alawm. Mahse, khang thil te vang khan Isua hi chhandamtu a nihna a danglam phah chuang lo tih hi a ni. Tichuan, ka kut enin ngawi rengin ka thu a, ka thin a phu dup dup a, Isua hming lama kan tawngtai ve ta mai chu ka la inring thei lo a ni. Tichuan, eng emaw ti chhung chu tih ber tur pawh hre loin ka thu reng a, keimah chuan thil inthlak a awm a ni. Chu thil inthlak chu a rilin a nghawng thui hle dawn a, ka dai ngai loh tawp tur ka dai ta a ni. Ka chaw ei pawh tui thei lo a, mahse pangngai tak anga lan ka tum ve tlat a, mahse ka hriatchhian em em chu a hmani chiah keimah ang kha ka ni ta lo tih kha a ni. Chu mi zingah chuan keimah eng emaw lai hi a ke darh a, ni lo, a nung tawh zawk a ni mang chu. Ka rilru buaina te, ka rin duh lohna te leh ka la hriatchhian lohna te chu la awm ve bawk mahse chhungril tang chuan sawifiah theih si loin ka thla muang a ni. Ribengchheng leh hriatthiam har tak thil te chu reh duak ang maiin thutak chu vawi khat nan fiah takin ka hre thei ta a ni. Chu thutak chu hlauhawm tak si, mawlmang te ni bawk si a ni a. Chu chu Isua hi Chhandamtu kan Messiah a ni tih hi a ni. Mahse, chu mi hnu chuan enge tih leh tur pawh ka hre chuang lo a. Chu mi ni nileng mai chuan ka vai ruai mai a ni. Miin min biak pawhin enge an sawi tih ka hre lo a, ka ngaihtuahna a chavai a. Hun kal tur ka hun hman dan te, ka sualna te leh temple a ka tawngtaina te chu ngaihtuahin ka rilru ka kawm chawt mai a ni. Ka thiante, sakhuana ka inhmanpui te leh ka chhungte ngei pawh engtin nge ka hmachhawn tak ang tih tein ka ngaihtuah a ni. Ka nun pumpuiin dik nia ka hriat rinna venhim tumin ka lo hmanhlel thin a. Isua hi chhandamtu Messiah a ni lo tiin tan ka lo khawh nasa thin. Mahse, chu mi hun atang chuan khang hun chhung zawng zawnga awi lo a ka lo hnawl thin kha thu dik a lo ni zawk tih ka hre ta a ni. Zanah chuan ka khum tlangah thuin ka nuna a vawi khatna atan ka tawngtai tak tak ta a. Thu vawn sa chham chu emaw, Hebrai malsawm tawngtai hla emaw mai ni tawh lovin Pathian ka bia a ni. Aw, Abrahama te, Isaka te, Jakoba te Pathian, he Isua hi Chhandamtu Messiah a nih tak zet chuan enge tih tur min hrilh ang che? Keimah mai chuan kal ngaihna ka hre lo a ni, tiin ka dil ta a ni. Chuta ka tawngtai zual ka awm dan chu sawifiah mai theih pawh a ni lo. Eng ka hmu lo a, aw ka hre hek lo. Mahse, ka chhip atanga hriak lum leih ang mai hian thlamuanna leh hmangaihna chuan ka thinlung ruak zawng zawng a hnawh khat ta a ni. Ka thinrimna te, ka buaina leh ka duh lohna te chu lak boin a awm ta a ni. Ka nuna a hmasa ber atan ka thianghlim tih ka hria a, ka awmna tur dik tak ka inah ka haw ta a ni tih ka hre bawk a, chu mi ni atang chuan ka nun a lo danglam ta a ni. Ina ka haw chuan mi danglam ka lo ni tawh a, pawn lam lan danah chuan ka ngai reng a, Mahse chhungril lamah chuan mi thar hlak ka ni. Ka hlawhtlinna te, ka nawmna te leh ka hmingthatna zawng zawng chu ka thil hmuh chhuah leh min zawng chhuaktu Pathian nena khaikhin chuan engmah ni tawh lo a ni. Mahse thil a kal tluang pur hauh lo a, zawhna te, hriatthiam lohna te leh thinrimna thlengin ka hmachhawn a tul ta. Ka thiante pawhin an hrethiam lo a, a then phei chuan min hawisan phah bawk a ni. Kan chhungkua pawhin hun khirh tak kan tawng chho a, Ka nupui ei theli pawhin awm ngaihna hre lo a ni. Mahse, heng zawng zawng ka tawn lai pawh hian chhungrilah chuan thlamuanna tih nghin rual loh ka nei tlat a ni. Tichuan, rinna awmzia ka hrethiam chho zel a. Rinna chu tun hma ka nihna kalsan lam ni lovin ka nihna dik tak hriatchhuahna hi a ni zawk a ni. Juda mi nihna chu ka kalsan lo va, chutia hnekin ka lo rin leh hriat thin te a famkimna ka hmu chhuak zawk a ni. Lo kal tura kan beisei thin leh kan nghah thin Messiah chu hmanah khan a lo kal tawh reng zawk a ni. Tin, Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnena thusawi thintu khan kei pawh min rawn zawng chhuakin min rawn be ve ta a ni. Ka tawngtai tak tak hmasak ber zan khan thil dang tehchiam ka chham lo a, Mahse, ka inpumpek thung a ni. Chu inpumpeknaah chuan zalenna ka hmu a ni. Tunah chuan zinga ka thaw hian Pathianin malsawm che rawh se tih chu ka sawi satliah tawh lo a, thutak ka nunpui mek angin ka sawi tawh a ni. A chhan chu malsawmna leh zalenna min petu leh min chhandamtu chu ka hre tawh a ni. A hming chu Isua kan Messiah hi a ni. Amen. Awle, a tawp thlenga min lo thlir sak avangin lawmthu kan sawi a. He testimony hian a khawih ve che nih chuan kan channel hi lo subscribe la, Pathian rinna leh beiseina chanchin ngaihnawm tak tak i lo ngaithla thin dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh phawt se. He testimony hi kan zavai atan Lalpan malsawm rawh se. Amen.